thlir tu te in zavain chibaile vekule tun chum kan video a chuan Bollywood actor retheihna changa lo seilian te chungchang kan lo thlir ho le don ani Bollywood actor te hi an lo hausa hlom khop maya an film channa pakhata chang ringot puwa an hlo hi keini zinga mitam takum khatlak lu po anilo mai thayani amai ro chu hang actor chung ko hausa tak tak le background sang tak nei tam tak an omma ma se an zawai hian chutiang chuan ni vek kerlo atam jok chu chung ko thei tak achanga tundin mun lo thleng pave te hi an om nuala chung zinga rethei tak ni chin an talent le an tum ro na wang liaw lewa tun din mun thleng phate lo mel shet ta kan lo nei don ani pakhat na chuan Shahrukh Khan ania Bollywood King Khan hi tuna chuan actor hausa ber zinga mi ni ma se ama chuan alo har sa ve hle china a college fee tur tak nial po alo nei lo chin thu a interview na pakhata alo soi towa azirna achun zom thei tak lo awangin Mumbai a poisa tlem te kinging actor ni turin alo beibea voitam tak no lo ni to ma se a talent chatak wangle a bei na sat em awangin actor thleng sang ber ni thein tun din mun hi alo theng thei ta ani panhina chuan Rajnikantaniya ani po hi South Indian movie lama chuan kan lo melshat vekto me a movie pakhat chan na ringota po hian 1.25 crore zel alalut niya chutani South Indian movie actor zinga hlo number ani meka film industry alu ma chuan ani hian bus conductor na thok chinin car laglowa sarka sami tinui tu uli anti mai na thok china hemi atanga film chanchin ani bokani pathum na chuan Akshay Kumar ani po hi Bollywood actor zinga hlo number ni in a film reng hi hit lo om ngai lo tila kan soisual om love film industry alu ma hian thingpui dora thingpui semle thengsilin na lo in hlo ve china ama hi martial arts thiam ni in ahun ol nei chun chuna martial arts zirtir tu angin na lo thok bok china atlei ro lai atangin mithok rim tak mi ni in tundin mun hi van nei te ka thleng thein tuna chuan hausa to hle ani palina chuan Nawazuddin Siddiqui he actor talent ro pui tak comedy lama po career chatak siam tu hian retheihna hi thuk takin alo experience towa atlei ro lai chuan udna thokin ei azong china anuwa ko pui lampanin mi hausa inveng tu watchman na thokla in tundin mun hi alo thleng thei ani pangana chuan Amitabh Bachchan ania Shanghai actora chuan a berkai kon banega crorepati ya po kan lo muchin Amitabh po hi chung gore thei ta ka changa seilian ni in ama chuan writer ve mai ania an chung ko saknan an na chang a hlo chu atlem em awangin abanga Mumbai kalin acting lam chu a try ve ya alo ti thei fu wa chu ta changa actor hlo ting tak ni in tuna chuan a hausa to hle ani kovela me chemel chaber din mun lwa to Aishwarya Rai pun amonu ni lo hlawin mi batam tak alo hnol ve hial to ani kha parukna chuan Smriti Rani ania TV serial lama actress le tuna politician ni mek Smriti Rani hi ama chuan McDonald restaurant a chuan no te na in hlo ve china anuna harsat na tam tak alo tok ve china ni serial engine chuan kan lo sia anga kyuki sas bhi kabhi bahu thi ti serial atanga lolar chawaniya ashing nunju ain thak hluka tuna chuan politician hausa tak ani to ani pasarina chuan Dev Anand ania Shanghai actor larle film changthiam Dev Anand hi kan lo shevek to me ama chuan Bollywood office clerk pakhat ve mai ani china van nei thak takin producer pakhatin a film gaita changtupa din punjantirin he movie hi a hit ema alar chau ema wangin Bollywood actor din hun chatak changchawin tuna chuan a hausa to ani ole khazong kha tuna tan chuan ni le mai se video le peka kanin mule cheudonia khongain video hi min lo like sakin min lo share sakve shamula comment lama in actor du berming in lo drop cheudonia